mal sawna dai film clear tu zong zong te in zawa in chi bai ule ole tukina hian lalpa a lom ro uti thupui mangin pathian thu cha toy kan ngai thadona ama sa in philippi bungli changli tanga chang sari lo chirila lalpa chuan lom fo ro u katile pek thinang lom ro u indo thaizia mi zong zong hrian ni ro se lalpa chu anaye enga ma mangang su engkima tong tai le dilin lom thu hril tel zelin indu na te chu pathian he na hria tirin omzok ro se ti chuan pathian thlamuan na ril ru reng renga hria sen lo khan in thin lung le in ngei tu na te chu krista isua chuan a ven sakang cheu ateni ole la hian pathian a lom fo turin min thrila chu tianga lom fo thei tur chuanin do thei atul zia te po min thril bokani tin kan tong trai na te chuan lom thu hril tel zel turin min dua tin chu tianga kan ti chuanin thin lung le ngei tuana te krista isua min ven sak atiam bokani ole pathiana lom hi poimo em maya chu ti rol chuan heta kan huang hian lom tur hi chuan do theiangai ni he khovela kan om chu ngen achan chu lom lo na tur tam takhi he khovela cheng kan ni miaw awangin lom lo na tur tam takhi a om ve bok ani tin la sam som thum pasari changli lo chiar reila lalpa chunga chuan lom bok ro ti chuan i thin lung du zong da chu a peng che ateni lalpa chunga chuan lom bok ro ti chuan i thin lung du zong te chu a peng che ateni pathiana kan lom hianin kan thin lung du zong min pedon ni ole la ya thin lung du zong ati hi kan du a piang kan nei cha ka piang pathianin min pe ang ti na lam ni lovin thin lung thiang lim thin lung tha ril ru tha pathian ne na inzom na nung nei kan du na te kha min pedon ani he khovela kan thil du te chu nei thin ma ila du tok chin aum theilowa nei bel zel du na kan neya helaya min zirtir ro hi chu kan neya lung oina te kan tlin phak le kan nei phak to ka lung oina te hi helai na asoi tum ania chuwang chuan helaya kan thi i thin lung du zonga peng che ti hi pathiana kan lom chuan lung oina ril ruwa thil thalo pui pui vo na te ni lovin pathiana lom na limna pathian thin lung thiang lim nei kan du na pathian lama thil tha nei kan du na kha helai na asoi tum ani bokani ole apathum na chuan nehemia bungria chang som top lam hi lo chiarila lalpa chunga lom na chu in chakna ni sia ateni lalpa chunga lom na in chakna ni ateni ole lom na hi nei hi poimo em maya antenan ka thian pa chunga ka lom chuanin ka thian pa neng khan kan inkar kan relationship kan in kung kaina athadon ani chu tiang che chuan pathiana kan lom hian pathian ne na kan in zom na pathian ne na kan relationship kha athadona chu mi nei thei tur chuan lom na tur hi kan zon angai ani chu ta chuan mishing kan nia khovela cheng kan ni tlat awangin lom lo na tur hi he khovela hian tam takoma ni chena philippi bungli changle tanga chang sari kan sir han lom tur chuan do thei angai ni lom lo na tur lo thleng thina kha do theya lom na tur lampang so ka kha kan thir thiam angaya lom na tur hi han ngai tu taila thil thlen dan tur pa ngai nia kan hriat le kan ngai tu ngai lem lo lom na tur ni po kan hriat lo tam takhi pathian hianin mal min lo so min lo kai hruaya antinan zana tui taka kan han mu hil thei ringot te atuk zinga dam taka kan han thole te hi pathian min kai hruaina le pathian chunga lom na tur ani phot mai ni tin thil kan han ei thei te kan in thei te ei tur kan nei in tur kan nei te pathian chunga lom na tur ani a tin kan thil ei te atuina kan hriat theina chunga ringot po hian pathian a hian kan lom tur ani han dam lo wila dam lo hian ei thei lo te kan thil ei po atui zia kan hriat thei lo te hi a om thina chunga chuan dam nom zia te hi ril ruwa lo lang thar thina ni dam doina te han kalila mu thei lo te thil ei thei lo te tin an na wanga doctorin hei chu in su an ti te mi tam tak kan huang chung te chu kan hu chang chon pathian hena kaini dam taka kan oma wang point pathian hena hen lom thu kan sei fo turani tin then khat chu ke ru tia ka wanga kal thei lo te kut mang thei lo te
tam tak kan hu thinin karinga kai ni kut ke kima kan kan mang thei ringot te po hi pathian chunga hian lom na tur hi atam hle ani ti hi kan hriat non molmol thain ka hria ko pakhat rong bola kan kalna chuan pitar pakhat hi kanin lona local thina chu pitar chu pathian thu tui ve khom maya pathian thu ron soi thina adu to ka soya kan lo ngai tha a chuk le dei thina ni han thil ve tumila abenga chetlat meya kan soi kha a ve theilowa adu to ka soi kha kan lo ngai thak sak meya han thil ve do han ka pi helai chu hetiang zok hi ni lo mo han ti don mai la a ve theilowa ni chumi ka mu ta ka ril ro lo lang chu beng tha kan neya mi ten pathian thu an han soya kan han lok pui theite mi ten pathian fakla an han sa kan han lok pui theite nung tak taka mi zai tek ari kan han thre theite hi pathian ina beng tha min pek te po hian lom na tur hi tam tak omin ka ria chuwang chuan lom na tur hi ngai tua chuan lom na tur hi atam em ani soitong khan lom lo na tur kan ngai tua chuan lom lo na tur po atam thawa amai ro chu lom na tur hi han ngai tua hi chuan alo tam zok thina ni tin la siam tu chuan ang tinge alo soi ti chuan thil thon pek ngun takin chiar theula pathian in mihring a vur thin kha malin chiar la nangma chan mei chu makti rengin i fak photanga petu lo ti ni mi ina mal somna an don te kan va chiar pui hian lom lo na lo thleng thina ni ani hi a fel em po ka resi lawa emo a thorim em po ka resi lawa engtin nge he tiang te hi nei thai tia lom lo na te hi alo om thina amai ro chu hlasiam tu chuan ma ni chan theu thira ma ni chan theu chira chu tianga kan ti chuanin min petu hi kan fak nge don ani ati ani ya dikleng ka ria kai ma ni chan theu kai ma ni theu amal som na kan don te hi ngai tu ila lom na tu ri alo tam em ani tun lai covid awangin mitam tak an thia chung kara kai ni nung dama chiar tela kan lom ringot te po hi pathian za ngai na ani ti hi kan thian non mol a tha in ka ria chuwang chuanin lom na tur hi ngai tu ila tuna karon soitaw lo tam tak lom na tur tam tak kan ngai tu ila chu tianga chuan lom na kan lo charbel ze don ani kan soitong khan pathian kan lom chuan pathian en kan in kar lo thanga kan lo hlimanga mi ten he pa chu mi hlim thei takani he pa chu anun hi van om takem he pa chu minun hlimani min lo tinga he pa chu a hlim thei sia tharau mi takani hi mole te min ti don ni chu tianga kan hun te kan man chuan mi ten kan nuna engan huanga keima ni atang pon zir tur tam takan lo nei thei don ani chuwang chuan pathianak lom na tur kan nei te ngai tu ila pathiana hian lomila min kai hruaina tam zia te ngai tu non nila tin kan aya isu krista min pe ka wang te po hian pathiana hian lom fo tur kan ni ti hi tukina kan soi thei to ni se kan za tan lalpan mal min som se